Kum 40 mi a thih, hei mitthi awm te khan pitar putar a thi a te kan ti vel a, kan han pel over tawh chuan thisen unit engzah nge pek tawh ui ka lo sawi hrep tawh a nichinah a sawi fiahna nen maw i ro join tlai niang a thlawn ti ila hei pek bik nei lo chuan vawi 88 ka pe tawh a chuan Calcutta vai damlo ka hriat ngai loh mamawh kha ka pe ringawt a chu chu pek bik nei ka ni vang ka chhiar tel lo a Hyderabad ah kal thlak kan nau kan hruai tah chuan ka pe a chu chu pek bik nei ka ni vangin ka chhiar tel lo a a pum chuan vawi 90 ka pe tawh a amaherawh chu A thlawna thisen pe thin tih kan nih avang khan khang ang kha ka chhiar tel lo a, chuvang chuan vawi 88 tih hi official a ka report dan a ni ta, min ziahsak dan a ni ta maw? Vawi hnih kha chu chhut ngai ka ti lo a maw? Ui Gabriel ko lovang ka dah tep ka han a, tawng pawh nuam lo. A hnuahna eng lo a tih that a ngai a maw? Tuar hram hram a ni hi chawlh ka nghak a vawiin hi kan last day ania school ah naktuk velah kal dawn a maw Angela Muansangi hmeltha reng mai rei tak dam ang che hman atanga tun thleng pawn kan ngaihsak em ui ngaihsan thlak hi ka awm lo a ni si ka van lawm em toothache cure grind touch me not plant mixed with Few oil paste it on the ache portion I have tried it and it work okay what where can I get touch me not plant it's not here around my area chu zawk chu ani ui he vai chhe zah loh zia hi kan block lawk ui zah loh zia hi tenawm lutuk kan Aw ka block hmak mai ten awm zawk thei lo nge min lo follow ve a kha vai chhia khan ka ngei lutuk umm tunah kum zat nge tawh kum 57 umm zia pangai lo vawi 90 i pe tawh a a lo berah kum 90 tal hrisel takin dam ang che e kum za dam tum sin ka lawm e i van ngaihsan awm ve le ka ngaihsan khawp a hrisel a tha reng dam reng ang chu aw ka lawm e ka lawm ka lawm ka lawm ka lawm. Ka lawm lutuk. A comment hi a lo tang thin a maw? Kan scroll hmanah khan ah ka chhiar dawn a bo leh daih ah hmanah aw ka chhiar dawn a hmanah aw u khawnge ka chhiar tum kha ngaw rawh khawnge hmanah blood donation hi sawi ka hre tawh kha mi tang khan vawi 27 aw lai chu ka pe ve ui i va fel ve lo pe zel rawh aw. Naupang te kan nih lai Dawrpui school kan kal lai aw tangkhan kan ngaihsan em em Uma Kuri ui ka van lawm ui bo zel comment hi ngaihsan awm thlawt Uma Kuri aw midang tan a lo sawi ka zei lo tawp a lo tian a rawn awm belh khan a chho zel a biak te a hmar ka lawm e Mizo hmeichhia chuan invawng aw sawi pian ka hre chhuak zia che tunge hei hi sawi pawh ka hre lo a per chho zel ui ka zei lo zei rawh aw. Pui lo. Instagram live zei lutuk pawh kha a ni ber lo tawh. Mizo hmeichhia chuan aww aww in vawng an sawi piang aw ka a ni mai tawh rawh se a bo zel. Ka rawn um char char dawn chian a vawi 25 vel chiah ka la pe a kum 57 velah chuan vawi 90 chu ka tling ve mai ang a e tling ang tling ang tling ang. Kei te chu ka pek tanin kum 30 ka tling tan tir ania maw ka tling dawn kum a ni ta chuvang chuan a hmain awareness te kan nei lo a pek nachang kan hre lo bakah fa pahnih ka neih hnu pe tan ka ni ta nau pai lai te nau hnute pek lai te an pek theih loh hrim hrim a lo duh pawh a ni ta ila kha avang khan a tha viau e Joseph Kawlhring ka lawm e. Thil reng reng hi a han hei ih eh thil reng reng hi kan hun tawn hi Pathian lo ruat a hun a tih zel ang hi nia chuvang chuan thil kal tawh te phei hi chu hei ta se ta se tih hi chuan tumah hi tumah hian lungawina kan nei dawn lo va chuvang chuan thil kal tawh chu thil kal tawh nia. Keipawn kum 18 atangin a pek theih sak khang khan lo pe than ila chu vui za chuang fe ka pe tawh awm sia te ka ti ka rilru thin a mahse kha kha ka pek loh miau chuan thil kal tawh nia sawi sawi kha ngai lo a. Awi dah tawh mai ka duh. Sawi tur ka hre ta lo. Thil hi rawn sawi loh phei chuan keimah lawng hian sawi tur ka hre lo. Ka chalh lah chu tle hlarh hlarh ropui light in rawn chhun a, tle hlarh hlarh mai. Khawnge Annie kha Saiha nula hausa Annie kha khawnge awm tak a rawn rak zut zut a reh leh daih a. Minute nga ka dang. Thingpui chung khan ka live ve bawk a thingpui ka thei hi a dai vek tawh. Thil rawn sawi ro chuan ka lo chhang anga chuan ka dang. Thil pakhat tunlai khawvel a Mizo thalai te hian eng kawng nge zawi la tha i tih han sawi vel a. Aw mi zawng zawng leh upa zawk te pawhin kan pawm tur chu keimah hi ka fel vang ni loin keipawh misual tha thei lo mihring fel lo ka nia sawi tur chu ka awm miah lo va mah amaherawh chu khawhai Lalramzuala aw ka rawn bai bai chu a bul ber a enge a pawimawh ber chu vanram thleng tura Pathian tih kha kha a pawimawh ber a keimah a sawitu pawhin misual ka ni ta chuan umm chuan pakhatah chuanin hei tunah social media te pawh kan lo hmang ta hrang hrang ih awhna hi awhna suala kan luh vang hian tih loh tur tam tak tha lai te hianin kan ti palh thei a a chhan chu hei Instagram te pawh hi ih kei chu hei eng nge online shop tih te makeup hei ih changkang deuh deuh sap ho makeup hetiang ang zawrhna te leh ah thil thawmhnaw leh thawmhnaw leh hei pheikhawk tih te makeup tiang kan kan va hman phak loh tur ang an zawrhna chu ka en duh lo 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 ka follow lo reng reng ka follow list pawh kha en ula pakhat mah awm lo ang tiang sumdawnna thil hi maw a chhan chu keiman ka hman tur tawk ka thawh chhuah ve tlem te ina ka lei theih tawk ih kha ka ban phak kha ka lei mai a khami ka hmuh a min an hmang a mi hausa te leh a nei nung zawk ten an lo hmang a an hmai enge tunlai te phei chuan hei korean chumi khami in tla to deuh deuh a original te phei chu a lo ni ta khang kha min an hman avang khan hman ve chakna te a lo awm a ngo na tih te khang hrang hrang kha a lo awm a kha khan awhna kha a sualah khanin a kai lut thei a ni chuvang chuan kan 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 neihna tlin ngang lo a nih chuan a tha ve pangai tho kan ban phak kha khang khan lungawi zir ila chuan heng website te hei shopping te chu hei chi hrang hrang kei pawn ka nei ve mahse a va en mai mai a add to cart tih te khatia ang vela han dah te chu nuam ve a hnuah han remove leh ila amaherawhchu khang ang kan tih nasat na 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 chuan miin an lei pawp pawp thei kan lei ve thei si lo khatah khan mahni insitna te mahni inkhawngaihna te ah khan a luh theih ta khang kha a tha ka ti lo a chuvang chuan heng te hi en lo mai ila follow lo mai ila tin kan taksa te pawh kan duhthusam in a lo nalh lo thei a kan duhthusam pawn kan lo nalh pawn nalh kan lo inti ngawih ngawih pawh an thei a mi ai nalh lo hmelchhe bik riau te pawn kan lo inhre thei khangah khan ih khatiang lama hei ah khan hei mahni insitna khan a luh theih ta chuvang chuanin kei chu ih ka tih heng te pawh hi umm thil tam tak hei sap te sap lo te pawh kan hmuh te hi an in edit a filter te an hmang a makeup tha tak tak an tia chuanin hei eng nge tunlai te chuanin hei face lift te an ti ta sap ho hausa phei chuanin an hmel pangai pu pawhin awm mang tawh mang lo ania face lift te an tia an inzai tir a an hnar te an tih zum tir a an mit mit tlangkawm nei lo te pawn an zai tir a. Tikhan hmel a pawisa nei tan chuan a hmelchhiat theih tawh lo maw? Khang ang kha kan lo hmu thin a, khatiang ang kan nih ve lo vang khan kan rilru te lo na thei a. Khang kha ih thil zawng zawng kan hmuh hi awih lo ang u, ring lo ang u, kan keimahni nihna ang em Pathian min hmangaih a, Pathianin mawi min tia, tha min tia min hmangaih a. Chuvang chuan ih kan hmel te kan duhthusam a lo nih loh avang khan kan nupui pasal ka hmu ve lo ang a, mi an hmeltha sia kei ka chhe sia a mipa hmeichhe an tih ngai lo. Pathianin kan chan tur kan tana ruat kha chuan min rawn hmu mawi mai dawn a ni maw? Min rawn hmu tha ber mai dawn a, kan nun dan te, kan mizia te, kan hawi her te eh khatiang angin a zir phawt chuan umm hmangaihtu Pathian ruat kha chu kan tawng dawn tho tho chuvang chuan tumah hi insit loh tur ka tha ber Pathian mithmuhah leh ka nu leh ka pa ka chhungte mithmuhah ka mawi ber a ka tha ber a min hmangaih a Pathian min hmangaih tih hi pawm ila chu chu a tha ka ti a chuan sawi leh sawi hnu hetia ang website te shopping app te Instagram ah pawh a tam lutuk hetia ang hei. Awh tur hi maw heng hi follow lo tawp mai la tikhanin tha mai ka lawm e Jacob umm chu chu ka ngaihdan chu in pawm em ka hre lo mahse chu chu hman atang ka ngaihdan ania Instagram ah pawh ka follow lo hrim hrim tawp heng ho hi ka hmuh chuan ka awt ve dawn tho a hei tunah pawh Kim Kardashian te nu pawh facelift dollar. Engzah nge kha India pawisa pi chuan tam ngawt ang kha khan face lift a tia a fate ai pawn lang naupang tawh a khang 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 ang kha a ni ta khang ang kha sap te hnam dang hei Thai te Korean te pawn in hmu tho mai thei reels velah hianin an inzai tir sup sup tuman hnar a bawng duh tawh lo tuman mengzing duh tawh lo. Tuman hmai chuar duh tawh lo khatiang kha nia, khang te kha kan lo hmu thin a, chuvang chuan tumah hi insit loh tur kan tha ber, min hmangaihtu te mitah chuan kan tha ber, kan mawi ber, chuvang chuan confi tawk khan awm tawp tur a ni tawp, chu chu ka sawi thei ni mai rawh se. A chhan chu hei mi tam tak thlalak post te leh ah kein te pawh filter ih effect te pawh hei tlem a han tih mawi kan hmang ve tho hei a a lawng lawng chuan hei eng nge a background te pawh a rawng te lo mawi lo a tin a lo mawi ve hrim hrim a nia filter te pawh kan hmang ve tho keini pawh maw amaherawh chu hei lutuk a in edit te khatiang kha a tam ve a ni tih te ka hria ila i hmeltha ber a. I mawi ber a, i nu leh pa ten an hmangaih che a, Pathianin a hmangaih che. Chu chu tah chuan confident tawk khan lo awm tawp rawh. Pawisa hi hlimna ber a ni lo a, pawisa pawisa ngah hi an hlim ber kher lo. Kan neih tawk a, nitin eikhawp min pek che tiin keipawn ka dil a, nitin eikhawp min pe a, engmah ka nei. lo, ro hlu pawh ka nei lo marawh chu Pathian hnena ka dilin nitin ei khawp min pe rawh ka tia min pe chu chu ka lawm em em a, nitin ka thawh ve leh lawm thu ka sawi a, ih hausak hi ka dil ngai lo, min hausak tir a nih pawn midangte tana ka luang chhuak lo thei eh midangte tana luan chhuah nan bak chuan hausak te he khawvelah hian hausak thur thur a ka tia ang kha ka chak lo kei chuan. Amaherawhchu chu midangte tana malsawmna han nih ve a, sum leh pai ang te pawh mite han tanpui thur thur te hi ka chak a, hei message te pawh Instagram ah te hian a rawn lut ka pi chutah cheng chumi zah iPhone min lo lei te an rawn tia maw Instagram ah hian hausa tur hian min ngai mawni kan ei tawk tawk a ni ve a, amaherawhchu khang te kha han tihsak thei lang chuan ka chak lutuk a, amaherawhchu kan thei bik lo a. Mar chu he khawvel te chu kan thing a, kan tiang kan thing a, engmah kha kan chhawm dawn lo chuvang chuanin ih awh loh tur keimahni neih tawk an eng lo ila umm lawm tawk ila umm taima takin kan hna kan zawn theuh hi thawk ila rinawm tak leh taima taka kan thawh chuanin ih Pathianin eng emaw kawngin a sum leh pain min pe lo mahse hriselna in mal min sawm thin a, ih Sum leh pai chauh hi malsawmna anga kan ngai nih chuan a dik lo va, hriselna te hi a man to deuh mai nia. Umm a man to tak a ni. A chhan chu sawi leh sawi hnu eh mi tam tak te pawh hei fanau te pawh an awt em em a, nupa te an han innei a, mi hausa tak tak te pawh an awm. Fa an han nei thei lo ringawt te pawh hi an van duai an khawngaihthlak a. Chutih laiin keini hetiang ang ve mai pawh fel lo sual lutuk Pathian mithmuh mihring mithmuh pawh a sual fel lo Pathian mithmuh phei chuan khatiang ang mi fel lo lutuk pawh fa pali Pathianin malsawmna min pe ania kan phu loh maw chuvang chuan fa kan nei thei ringawt te kan nu leh pa ten la dam te kan unau ten la dam kha pawisa sumin a lei thei loh khang kha maw mi hausa tak tak pawh an fate an thi, an nu leh pa te an thi, an nu leh pa an chhungte nunna kha an lei theih lo an sum khan chuvang chuan kan dam tlang ringawt pawh hi malsawmna a tling a, chuvang chuan sum ringawt hi malsawmna a ni lo tih hi chiang ila umm kan aim chu vanram khi nia vanram kan thlenna tur min daltu tur a nih chuan sum te pawh kha. Sum ngah lutuk te pawh hi a lo min dal tu te pawh a lo ni thei a, tu te pawn sum te chu kan duh vek kei pawn ka duh ve tho alawm amaherawh chu ih kha khami um tur khan thil ih thil a huang pel a kal hi a tu a tha ka ti lo a ni kan ti ve duah a nih chu. Keimahni tawkah kan mawi a, kan tha ber theuh. Tu mi ta maw chuan hmeltha ber, mawi ber, fel ber kan ni dawn. Mi thenkhatin min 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 hmusit, min nuihzat, min deu pawh a lo ni thei a, tute pawh kan hnung lamah min lo sawi pawh a ni thei. Amaherawh chu eh min hmangaihtu leh umm. Min duhsak leh min ngainatu tan chuan mi mawi ber, fel ber, ngainatawm ber kha kan ni ve leh thei tlat a. Chuvang chuan keimahni hi confident tawkin awm ve tawp ila, confident tih khan chapo tur tihna a ni lo a, confident mi thenkhat chuan hei zak thei lo deuh. Tawng thei deuh te zak thei lo deuh te hi confi et hi kan ti mai mai a, confident leh zak thei lo hi a inang miah lo a, mi zak thei lo na zawng hi an confident vang a ni lo a, an zak eng emawni an mahni rilruah hei an zah lutuk vang te hei complex a sap tawng an ti ve khang lang ila mahnia insit nan neih lutuk avanga hei zak thei lo ang deuh a lang te hi an awm zawk thin a. Mi confident te hi an zak an zah theih loh vang a ni lo a, amaherawh chu mahni inrin tawkna nei mihring hi chu an awm ve hrim hrim a, a inang miah lo nia zak thei lo leh confident hi hre hrang ang u. Tin hei a kan kei pawn ka ka ziak nasa ta social media te hei eng ang pawn min min deuhin min sawi ning lo se. Tumah hi khing let duh suh u heng hi. Chang chuan keini te pawh thil hrang hrang ah hei han khin let chak te pawh kan lo nei ve thin kan nun kawng ah. Amaherawh chu ngawih hi hnehna pakhat a nia, ngawih hi ih thlarau rah a nia pakhat chuan ngawih theihna te hi. Chuvang chuan umm. Kan ngawih miau chuan min min englo reng peih lo a tin a mi thenkhat te chu hei an duh bawrh bawrh ve thin bawk a thenkhat tan hei rilru la puitling vak lo mature vak lo tan chuan han khin let te pawh hi an chak awm ve thin ang a amaherawh chu khatiang ti thin mi rilru natna tur ngei ngei sawi a. Post vel duh te hi chuan anmahni ah dik lohna, hlim loh rukna hi an nei ni zawk hian ka hria a, chhan chu keini te pawn mi chanchin tam tak mi thuruk tam tak kan hria mahse kan sawi lo ta, kan ngawi mai a, amaherawh chu thenkhat hi chuan hei thudik chiah lo te dawt tel deuh te thudik chang chang ang te khan an han pawh vel a tiang hi chu ka khawngaih zawk thin kei chu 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 keimah chungchang ka sawi lo ania hei thu hrimin social media te kan lo khawih ve kan hmuh ve thin a an mahni ah hian harsatna. Rilru mahni insitna te khawiah mawni thinurna chhungkua a ni maithei, nupui pasal a ni maithei. Khangah khan lawm lohna an neih vang khan milar te hi an va attack ta, milar te khatianga tih mual pawh te khanin an va ram tang thinin ka hria then hi chu maw ka sawi dik lo maithei amaherawhchu umm hei. Thil mi an troll, mi mihring hrim hrim mi dang dang an troll ka hmuh hian aw a post tu hi chuan eng emawni rilru natna te nei niang a, hetiang taka mi tih duh chhan hi aw nangmah harsatna hi nei niang a ti ka tia ka khawngaih thin zawk maw. Keini ang te min tih phei hi chu eng atan bak a ngai lo, a en pawh ka ngai lo hei ka khawngaih zawk tlat zel hei anmahnia aw khin khin tlak kan ni lo sin mawle. Ka ka ti thin a maw? Umm. Mahse a mihring kan in ang lo a, nuam an tih zawng a nih kha chuan an tih theih a. Ui ka ha hi a na a maw? Hnawhna hi tih that a ngai a hei an na lutuk a vawiin hi school kan la kal a, a hmingin ka zirtir ve a naupang. Umm. Na chhuakna nen hei tun kar chu ka kal tluan ve a ni hi. Pathian ni hmasa zanah khan awi a nal lutuk a mut pawh ka mu thei lo ta tang khan chaw eh chaw pawh ka ei tawh lo reng reng a ih na chhuakna nen hna ka kal ve char char a chhan chu chawlh loh chuan ih chawlh loh chuan hei umm. In entir te kha a lo buaithlak ve a kha bang khan. Ka tawng zawng pawhin na hei helam hi na hei ka ha a in sik chiah khan hei helamah thil pawh ei ila helam a in sik chiah khan a in khak khan a na lutuk vawiin pawh umm. Tramadol ami khan a chhuak na kha mi kha pahnih ka ei tawh zingah hna kal dawnin ka ei a tlai lam han ka ei leh a umm i lo van tar tawh em em min rawn ti MT thawm te in nia i sawi dik lutuk i nu rual vel te chu kan ni veng chu tar ve hun tawh lo. I ha hi a na ve fo a ni maw? A khapui hi a root canalling te kan ti tawh a umm chuan chumi kan tihna lai chu nia a rawn na leh hi a fuh lo nih ka ring a maw umm a fuh lo nih ka ring a an root canal aw ice bag chu ka nei umm hei ka bank kawt rawng chhung te in a tel vek. Tumani khan nichin khan mipa pakhat khan i van tar tawh em em a rawn ti a, a teh tawp chuan ka haw lo mahse ka nui a za a comment tur hriat loh thlak e. Hmelchhe deuh kan hmuh a, i van hmelchhe em em kan va tih ang kha a ni ta hei hmel tha lo ve deuh te pawh an lo awm thei a mihring van hmelchhe em em. Tiang kha ni ve ta maw? A na ve lutuk a ni. Ka tawng hnem tawh deuh niang. Ka tawng hnem deuh hlek a ni maithei a na tawh tlat ka dah tawh mai teh ang aw. Ice chuan ka dep anga na chhuak na te ei ila tha ang. Bye bye ule in fel lutuk min lo join sak ve a. Ka lawm e ka lo dam ang. Ka lawm e Marui. Awi a then an rawn join ve le. Effect te kan hmang ve lo a mam mam kuar na ang kha kan hmang ve lo maw. Kan hman ve chuan kan van liang em em in rawn ti leh mai ang. Hmang ve ngai lo ka hmang ve lo. J Lalrosanga i ngaihdan ui aw an zai thiam a an lawmpui awm hei sawmna hmun tin an dawng a sap ram te an kal a kan hun lai te chuanin hetiang hi awm ve lo a tun tunlai zai thiam te chuan van nei tawh a ih eng nge. Lawmpuina te tian an dawng a, tute pawh hi ka lawmpui vek. Thial Rosanga chang lo pawh. Mi pakhatin a rawn mi pakhatin mi rawn zawt i ngaihdan rawn sawi teh a rawn ti a, hei heti lai kan awm hnu daih a rawn zai an nia ti laiah a takin kan hre ve lo a, takin an zai pawh kan la en ve lo maw han comment teh chiam tur kha kan hre lo a, online vela an zai hi kan hmuh chu a ni mai a, an zai thiam vek an fel a an vannei a tunlai ho chu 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 ka sawi theih tawk mai rawh se. Bye bye u aw. Khung e tih tawp na.